Awle, The Raven story lo ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Tun tumah hian then thumna kan rawn chhunzawm dawn a. Kan hriat theuh ang khan he thawnthu ziaktu hi Nutei tuah zo chhak chhuak a ni leh dawn a ni. Chhiar ang ule. Engkim hniang hnar takin tlakchham reng reng nei loin ka awm a. Engtik lai mah ka hak phak ngai loh tur brand tha pui pui leh designer lar tak tak te thawmhnaw siam hlirin ka thawmhnaw bawm a khat dul a. Ka pawisa them pawh ka seng lo. Ka sen ral tur ni se pakhat them pawh ka lei zo lovang. Pawisa them pawh ka seng lo a ni mai lova. A lei tur tak ngial pawhin khawiah mah ka chhuak lo. Ni tin darkar tin deuh thaw awl loin a rawn thleng zut zut reng a, ka dawng mawlh mawlh a ni mai. Kar khat chhung zet awl lovin thuamhnaw leh thil chi hrang hrang dawngin in lian leh ropui el tiangah cheng mai la, ka chenna in kha ka ngai daih zawk. Thil pek dawng ve ngai miah lo mai la, kha hmuna ka thuamhnaw hak thin te kha ka ngaina let fe zawk bawk. Kha hmunah kha chuan duh duh hunah ka lengin ka chhuak thei a, biak tur ka nei reng bawk. Tuna ka chen mekna hi chu mahni chauha chen nan chuan a lian em em a, a khawhar thlak tak meuh a ni. Mi hausa te nun ka lo awh ngawih ngawih thin chu an inawm dawn hle in ka hre tan pang tawh a ni. Lehkhabu chhiar tur tam tham tak nei lo ila chuan ka aa tawh ngei ang. Mahse, hna a han neih ralah chuan lehkha chhiar pawh chu Ninawm mai a ni leh tawh a. Kha hmuihmul palian a tal kha rawn kal thin se chuan a zia tur. Reh tlawk tlawk na hmun atanga thawm lo awm thut chuan min ti chi ai lek lek. Ka pindan atang pawhin thawm chu hriat theih tlat a ni. Thawntu hming awm lo thil pek bawk. Ti nuah nuah chungin inhnuai lam chu ka pan chat chat a. I inbe leh tawh nia en, ka han inti zui leh sap a. Keimah leh keimah tal ka inbiak loh chuan biak tur dang ka nei chuang si lo. Ka hmuh phak chu ka hlim thla chauh a ni tawh reng reng. Tang dik tak chu ka van ni chiang em. Nga ti nuah nuah nge nik? ka ti a. Paliana aiawhtu ka han hmuh ve tak hlawl chu. Ani pawh pu rualin a reh ve hmak kha a nia. Piancham thil pek, bawm lian tak a ni. Uluk tak a chei a ni bawk. A bawm chauh pawh mawi tak a ni. Ka lawm e, ka inkhung a tawh a, ka piancham pawh ka lo hre tawh hleinem. I pu chuan thil pek tam tak nitin min pe reng a. A ngai tawh chuang lo, ka ti a. Khang thil pek tam tawk tak kha min rawn thawntu hming inziak kher lo mahse, Paliana a ni tih ka chiang em em a ni. Hei chu piancham lawmpuina tur bik a ni. Elsen fe hian ka dar ka san ak a. Mihring ka hmuh lohna pawh rei tawh a, an ni hi ka thian kawm tura piancham thil pek bawk em ni? Mi pasarih dawn lai an niin ka hria. Inchhung chun chei a, hna an thawk suau suau a. Inchhung chei tura ka rawn hruai ten ni hi, zaninah party awm dawn a, piancham lawmna a rawn ti a. Ni ka zawk chu ni lo se chuan ka ang chiam ang. Chutiang a tih ka duh lo e, he nun zalen lo lutuk hi ka hne in ka kham. Ka lo ti a, ka insum zo chuang lo. Kawngkhar hi lo hawng lawk teh, i inpeih tawh emaw chu? Darkar engemaw zat a ral leh hnu, ni tla turin ka pindan a rawn chhun dul reih hnuah pawn lam atangin hmuihmula ngei chuan vin hauh lo, awki dam chuang hauh loin min rawn ko deuh that that a. En, a chhungah khan i awm tih ka hria. A aw thum bul chuan min nghawr deuh dawr dawr a. Engvanga hlauthawng ta viau ang mai a, ka lungte chu phuta dawt dawt nge nih ka hre lo. Ka awm dawmin ka han thaw halh halh a. Ka zalenna ka hralh tel tih ka lo hre lo a ni. Heng thawmhnaw te hian min ti lungawi hauh lo. Tan inah chuan ka mawipui lo ang tih hre tur i ni, ka ti a. Kawngkhar pawna kawi sawi zet a lo ding chuan min melh zawk a. I la inchei na nge? Tunah chuan i mawipui khawp ang, a rawn ti a. Chawhma lama thil pek enkawl ni hauh lo va, khuma ka dah pharh nuai chu hnar tum dat chungin a melh phei kawk a. I inhmeh hle ang, Piancham chibai ka buk hma lo che chu i vui deuh a ni maw? a rawn ti a. Muang fan raiin min rawn pan a. Kawngkhar chu khar that ka tum hnuhnawh leh a, awmzia erawh a nei hauh lo. Pindanah chuan tharum tel hauh lovin min nawr phei zel a. Ka insiampui phur khawp ang che, kum i tling ta en, a rawn ti a. Ka ban rekah manin a lamah min pawt hnai ruak a. Piancham chibai tha mi? Ti pah chuan ka hmuiah na takin a fawp a. Rei erawh a ni hauh lo. Min vawnna chu thlakin ka kawngah zutin ka mawng bawr a han chawi kang deuh salh a. Kan mi sawmten lo kal tan mek a, a changtu nu ber lunghnur zet an hmuh che chuan a tha hauh lo vang, a rawn ti a. Kawrfual zahawm zet, ka pian tih lang chiang em em tho si, hring nghalh mai mi rawn thawn chu a thlek zauh a. I mitmeng ang mai a hring a ni a, i inhmeh ka rin teh reng nen, i ha duh mang si lo va, ti pah chuan ka khabe a rawn fawp leh in. Ka hmuiah a hma aia na lo zawkin a rawn fawp leh thuak thuak a. Heng ai hian zalenna ka duh tih hria ang chu ka a mai dawnin ka inhre tawh. Biak tur te, kawm tur te, titi pui tur te ka duh. Ka tih chuan min vawnna chu thlahin hnung lamah pen hnih vel a han tawlh hnung hret a. Kar khat dawn lai ka hmuh tawh loh vang nge a hmuihmul te chu a hma aiin a buk zual a, a sam pawh buk mah mah tawh. Midang daih chuan pu se chuan tenawm ka ti hial ngei ang. A putu chu Dario Travis a nih miau avangin a inhmeh viau a, tin a hmel lan dan ngawt atang pawhin a ngawh ngawlh a, a hmuihmul leh a khabe hmul chuan a tisual hmel zual ngawih ngawih. Chu pawh chu Dario Travis a nih miau avangin a inhmeh zel tho. Zan in atang chuan kawm tur leh biak tur i nei tawh ang, i duh phawt chuan. I piancham ni mah se ka tan han inchei teh le. Min ti hnual lo hram ang che, a rawn ti a. Amah ka hmuh huna ka sawi tura ka lo inrin lawk zawng zawng pawh chu bo vek tawh a. A hma ka chuan thinrim takin ka an khum ang a. Kan inremsiamna atangin ka inhnuk dawk leh tih sawiin, He in hi ka chhuahsan vang vang ang ka ti nih kha. Tunah lem ui dawih zawk ang maiin mei khupin a duh ang angin ka awm leh zul zul tho si. Ka rin ang chiah i inhmeh dawn tih ka hre sa reng a, a rawn ti sup a. Ka kawr hak mil tur lunghlu thi leh bengbeh ngun thlengin a rawn thawn diam a. Ding reng lo khan min pui la ka zo vat a ni mai tur a nia, ka tih chuan Darsan akin thi chu la ve mai a. Ka sam kawi deuh chiat chu hui kiangin thi chu min han awrh tir ngei a. Ka hnungzang lang ruak chu rawn hik deuh thar thar a, ka lo ip chawi a. Fawh atan it awm tak a ni. Tipah chuan dam thlapin ka nghawng chu fawp dan dan a. A lamah vir mawp khawpin min kuai her a. Mister McCarthy, ka ti that a. A mitmeng si sap mai chu ka la hmu ngai lo reng reng. Ka hnungzang ruak kang maiah chuan a kut a zen lut a. Ka mawng bawr vawng lah chu han ṭham deuh tan tan a. Mister McCarthy ni loin Dario zawk mawle. Midang ka lo sawm ta kher hi ka inchhir hma ngei ni kal vat teh ang. Tipah chuan a ban chu vawn rem takin a rawn tawh a. Ka tih tur chu hrilh nawn leh kher ka ngai hauh lo. Ka lo vuan ve vat a. Ka pu in hmuh che chak tawh teh nia. Zawhna tam tak a zawt dawn che a. I chhan duh loh zawng chu ngawi la dik vek a ni mai. I bulah ka awm reng dawn a, zam miah sung che, a rawn ti a. Pa in a fa thu tha hrilh hi kan ang zawk mah mah in ka hria. I chhungten lo kal dawn maw? A tul kher em ni a? ka ti a. Inhnuai chhukna kailawnah chuan rem lo takin min dinpui a, tlak dalah chuan min nawr betin a rawn kun hniam deuh du a. A tul lutuk tlat, inhmelhriattirna hun tha tak a ni. Ka beng bulah chuan a rawn ti leh sup a, ka zam a ni. Ka bengah na lo tein a seh zauh a, ka beng kawm atangin a rawn fawp tan a. Ka biang, khabe, Ka chal, ka hmui thlengin a rawn fawp a. Tun tum chu hma zawng aina duh thawhin min fawhna chu ril ruih a. Tianga fawh hi ka la tawng ngai miah lo. Khai, kha thil avang khan i kha changtute nghah rengin ngaih ni. Duh tawk tak tak hi awm thei lo a nia. Rawn ti ri kan hriat chuan za vangin ka kun chal a. Dario Travis erawh nui hakin. Zak duh suh, tu mah in i zak tin hre dawn lo reng reng. Ka pu phei chuan i za ring lo tawp ang, a rawn ti leh sup a. I pu maw? Ka ti haw a. Kailawn tawpah chuan pa upa tawh tak, samtuak var vo tawh, a vanglaia palian tak tur. Tar a nih tak avanga kul deuh kho tawh. Mitmeng la fiah kak si chuan min lo thlir reng a lo ni. Rio, a hmeltha kher em a nih kha. Min en ngun em avangin ka zam lek lek a ni. En, ka pu, Maximiliana Starner chu nih hi. Ka inhmuh tir har cheu a, a pawi ka ti khawp mai. A tih lai chuan putar chu mit a khap sak sak a. Lehlam hawi ta daih mahse mittui rawn tling pam chu ka hmu hman tho a ni. Kawppui tur i thlang thiam hle mai. Ka hmangaih gia leh i nute pawh ka hre uai uai alawm. Mitmeng hring nghal an nei vek a ni, a rawn ti a. Turner Foundation dintu leh a neitu a tak ngeia ka hmu chu mak ka ti a. Chu ai mah a mak ka tih zawk chu ka bula ding McCarthy chu a tupal a ni leh zel a nih chu. Ka nu leh ka pi ang mai a hmeichhe fing a nih hi ka pu. I duhzawng a ni chu ka lawm e. Dario Travis McCarthy tan suma tam dan tur chu he zan atang chiah hian alawm ka hriat leh zual ni. A duh hmuh theih nan sum tam tak sen pawh ui lo tur a ni reng a ni. Turner Foundation neitu Maximilianus Turner fanu Thita fapa chu Dario Travis McCarthy hi ni a. Naupang te in a nu ro a khawm a. Kum sawm pawh tlin hmain millionaire a ni tawh sa reng reng a nih chu. Dario Travis chuan a pu chu chhun fuh tak meuh. A pu vanglai tur pawh Dario Travis a hmelah chuan ka hmu thiam mai. Amah chhun fuh em em tu a tupa chu amah thlaktu tur leh a company ro chung turin a ti reng a. Miss Vernor, i nalh kher mai. Jerry chu rawn au lang lang a, a rawn pai phei tuang tuang chu Rio chuan a lo dang chat a. Naua, i rui hma kher mai. Tipah chuan a rawn kal phei tur chu a awmah chuan namin a lo dang a. Ka hmeichhe duh tak min laksak a ni Lori. Thinrim takin a rawn ti a. Ka pu hmuh laiin buaina siam suh. A beng bulah chuan a ti sup thung a. Unaupa chu i fing kher mai. Kei ai thlawt chuan thluak pawh i lo nei a nih hi. Jerry-a chuan an ti leh hram a. Dimdawina tel hauh loin Rio chuan a ṭham nawk nawk a. I thluak ang hi chu nei la tun hi ka thleng lul lovang mi apa. McCarthy unaute chuan sang dun hle a. Jerry ai chuan Dario Travis chu lang lian zawk a. A sa a nghetin thau si loin a sa inphut em avang a ni mai thei. Jerry erawh a sa pan a. A u ang em chuan thahrui pawh ngah loh hmel zawk. Hmela erawh danglam tak an ni thung. Jerry chu hmeltha in a ngo a, a hmel a fai vak mai. A mitmu rawng pawhin a pawl lam a pawl mah mah a. A u ve thung chu nisa em thang tih hriat takin a vun chu sen uk deuh kharh a. A mitmu pawh uk tak deuh ngai a. Khabe leh hmuihmul a zuah buk chhup bawk. Unau ni awm lo tak an ni. A hresa lo tan chuan hriat mai pawn harsa ngei ang. Kei ngei pawhin unau an ni tih ka hre lo reng a nih kha. Jerry-a chuan hmeichhe tih lawm dan a thiam tih mitmeng atangin a hriat reng a. Buaina tawk fo reng a, ngainat a awlsam hle bawk. Dario Travis erawh a mitmeng a vawt raih a, a thip em em bawk. A hmel nel awm lo tak mai chu hmeichhe hip chi a ni. A mit ko a chuar tawh vangin a hmel en reng reng pawhin a naupang chhe tawh lo a, hmeichhe ho pa tih chi tak a niin ka hria. Zu ruih nan chuan a la hma mah mah a ni. Kan mi sawmte an lam suau suauna lam pana Jerry kal chu a han ti zui sap a. A thu lawm i nau a nia, awm tir ve mai mai ta che, buaina a siam chuang lo, ka lo ti a. Ka pu hma rui chungin a inlan tur a ni lo. A kam tam mah mah bawk. Tipah chuan a han ding kawi sawi zual chauh a. Unau inang lo takin ni, ka ti a. A hmui a ti sawi zauh a. Wayne no chu kut hrawl taka tuai zauh pahin a chil a lem khawlh a. I la hre zel dawn alawm. Ka pa mi fapa nia. Zawi sapin a rawn ti a. Sawizuia chak tawh lo tih hriat takin a then leh sak a. Theihnghilh daih rawh, kan mi sawmte ka hmelhriat tir ang che, a rawn ti zawm leh zat a. Sumdawnna lama thawhpui lawk tak tak te lamah chuan insirialin kan kal a. A bu ang thlap hi ni mai. Lemchang kan ni tih pawh hriat loh reng reng. A thiante atangin thil pek hlu tak tak ka dawng teuh a. A pu Max atanga ka thil dawn mawlh chuan ka awm a ti nuam lo. A nupui Gia i zungbun min pek chu an haw vek tawh hnuah pawh ka la hum ran a. En, i duh loh chuan bun kher a ngai lo, ti khan dah la, hun a liam hunah ka hrilhfiah leh thei maiin ka ring. Ti pah chuan ka dar ruak kangah chuan a chul hauh hauh a. Ka awm a nawm deuh nan tiin thawk ka han la vang vang phawt a. A nalhin a mawi khawp mai. I pu khan i nupui hual tak tak ka ni emaw tih vanga min pek a nia. Kan bum lek a ni tih hria se min pe hauh lovang, ka ti a. Zungbun min pek dawna lunglen hmel zia kha ka ngaihtuah chhuak lo thei lo a ni. Ka nupui tur nia ngaih chu eng emaw pe ngei ngei dawn tih chiang reng a. Ka pi zungbun, ka nu pawhin ka pa nena an inneih hnua bun reng thin a ni awm e. Kan chhungkaw inrochun zel a nih hmel. A rawn tih chuan ka awm a ti nuam lo zual tulh tulh a ni. Ka la pe let ang. Tuna erawh i lo kawl ve mai mai hrih kha tawk hrih a. Ka pu i hmuh dawnah chauh bun chu i tan a hnawksak em lovang. Ti pah chuan ka khabe ah dawm kangin amah en turin min kuai dak deuh salh a. He zungbun mai mai hi chu dah tha hrih ang. Hun nuam tak hmang turin kan inbuatsaih a tul zawkin ka hria. Ti pah chuan a han nui kiai deuh suk a. A thusawi awmzia ka hriat meuh chuan ka mur chuai chuai thei hial a ni. I haw ve dawn lo em ni? Hetah hian riah ve chu i tum em lo ang chu maw? Ti pah chuan chil ka lem khalh a. Ka thusawi at thlak zet chuan a nui a ti za tih hriat zet hian a hma aia tak zawkin a han khi leh vur vur a. Tunah zan lai a pel tawh a, haw dawn ila ka haw daih tawh ang. Sana enin a lu a han thing nawk nawk a, ka chal a rawn fawp leh zauh a. Inbual dun kher i duh chu ka ring si lo va, min lo nghak dawn nia. Helh kam nei lo eng thawl awm fe a fai fuk chungin ka pindan atang chuan a chhuak a. Kei erawh a chhuah hnu fe ah pawh milim ang maiin ka la thu khawng reng thung. Ka lungphur ang lutuk chu ka hlau hial zawk a ni. En mi mawl nu, i hmuiah pawh fawh loh tawp kha. Ka hmui a fawh hauh lohna chu ka han dawm vang vang a. Ka hmuiah pawh fawp tawp si lo ka han ti leh ngawt a. Kha palian zeta kha ka bulah mut a tum em lovang chu. Ka inbual chu ka fai leh fai loh pawh ka hre lo. Kawr chhah tawk tak hain ka mu ta than a. Kawngkhar ka kalh vek a ka hriat si chu rawn inhawng ta tlat. En pawh en ngam lovin ka muhil der ta ngawt a. Naupang chhia lutuk i la muhil hauh lo. Pindan te milo kalh khum vel a. A rawn ti a. A sam purim chu la nam vang vang avangin a inbual zo chiah tih hriat theih mai a. Ka bul maiah rawn dingin eng a rawn hliah thim deuh khap a. I harh duh miau si loh chuan ti pah chuan ka bulah rawn thu a, ka mutna khum chu a hniam thla deuh suai a, chumi rual deuh chiah chuan ka hmai chu a rawn chhem a ni ngei ang. A thaw za deuh takah chuan ka han meng chhuak deuh kawk a, Enge heta i rawn tih, pindan i nei ve reng sia? Ka ti chhuak that a. Thawmhnaw inbel a neih chhun chu a hruk puan var thianghlim tak ven tat chu a ni mai. Min la chhang mai lo chuan khum atang chuan a tho deuh nalh a. Nei ve tih chu ka hria lawm, a ti deuh hmuk a. Thau chuang bang reng reng a awm lo tih kawr ha ka neih loh chuan ka hmu ve chiah. A taksa chu uluk taka enkawl tih hriat lutuk hian a sek phiar fat a. En mai ai pawhin thahrui chu ngah daih zawk dawn ti lang reng. Min ti hlau dawn alawm, i pindanah kal rang rawh, ka ti a. A hmel en ai maiin a taksa chu a nalh a ni. Vawikhat en tawh chuan en nawn leh loh harsa tak a ni ngei ang. Mit khap hauh loin ka melh kar a. Kal turin min duh hauh lo. Duh pawh ni la kal ka tum chuang hek lo. A aw chu thum chang bal a, a mitmeng erawh a si sap thung. Kan mit leh mit chu intawng chat a, ka ṭek de deuh chuaiin ka hria. Thuamhnaw hak kha chuan mipa hliah hliah siam bik a nihna lang miah lo a, amah palen mai bakah a inzuah buk em avang khan mafia pawl hotu ni mai awm a ni a, amah a nel awm lo em em bawk nen. Tuna erawh khatiang rilru kha ka pu tawh miah lo. Taksa pa tih piah lamah pa hliah hliah na nei a, mipa taksa hi ka rin phak bakin a nal ang tih ka hre chiah. Hetiang taksa hi chu film ah chuan ka hmu tawh. Film a changtupa te chauh nei turah ka lo ngai a. Amah pawh chu film a chang thin ang mai a mawi a ni tlat a ni. Khaih a, ka zam ve mai dawn alawm mawle. Tipa chuan a hruk puan ven chu chhuat a theh thla hnawk a. A mipatna ka hmuh chuan ka ṭe chhuak ṭhat a, ka mit chu ka hup nghal vat bawk. Mipa saruak ka vawikhat hmuhna chauh a ni tlat. Ka chi ai pawh chu awm lo hran lo, ka rin phak bak a ni tlat a ni. Tih lo che ka tum miah lo en. Tipah chuan ka puan sin lai chu rawn hlim in a nui ri leh hak chu ka hria. Ṭan lo khawh turin ka kut chu ka ti che ngam tawh der si lo. Min ti hlau tho a ni, ka ti a. Ka khur lo va, ka aw erawh bah nak thung. Mi hlauhawm ka ni lo, a rawn ti chhuak sup a. A sawi zawh rual chiin ka hlauhna ti zual turin ka bulah a rawn inthawlh thut a. Nghet em emin min rawn kuah nghal hmak a. I meng thei tawh ang, min en lui ṭal te ni lo chuan. Ngeiawm lek lekin a awki te chu ti danglam vel a. Ka taksa chu tan chuan a te mah mah. A duh duhin a kuai her thei ni mai hian ka hria. A lam hawi turin min kuai her deuh salh a. Ka kawr hak lian tha tak chungah chuan a kut a rawn zen lut nghal ruak bawk. Kar khat chhung inbuatsaihna hun ka pe tawh che, kum i tling chiah bawk. Tipah chuan a thawlum hiam chuan min thawk khum ham ham. Meng rawh le, naupang thu awih tak te, a rawn ti sup a. Ka meng ta chu ka tisual nge ka hre lo. Ka men rual chiahin ka hmuiah rang fe hian a hmuiin a rawn bawh thuah nghal zat a. Min fawhna chu ngen ngawlin chhan let loh harsa tak a ni. Zei lo tak chungin ka chhang let ve zel a. Dik tak chuan a zei em a, ka thiam ang tawkin ka chhang let lo phal lo a ni ber zawk. In la hrang deuhin ka khabe ah te fawp lawr leh dan dan a. He kawr hi lo ha ka tul lo khawp ang aw, a rawn ti leh sup a. Lo dan chu ka tum ve ngei a. Ka kut chu ka lu chungah dahin a kut lehlamin a hmer a. Ka che thei ta lo tih hriat ve leh a kut lehlamin ka kawr chu ka nghawng bulah a rawn hlim chho kawk a. Kawr hnuai ke kawr te a van tul lo em aw en mahse danglam riau tho mai. Tipah chuan ka kawr hnuai chu phelh hauh lovin ka hnute chu a han fawp kual a. A hmai a nawr bet vel thul. Nuam ti tak hian a samah ka lo ṭham ve sek a. Umm i vun chu dim a ngai dawn hle mai. A no nalh lutuk tlat. A rawn ti leh sup a. Ka taksa khawi lai pawh chu fawh chhuah vek a tum ni ber hian a lang. Zei fe hian a kutin a khawihna lai chu a hmuhin a tawk nghal zat zel a. Travis ka ti chhuak sap a, amah chu koh ka tum pawh ni lo. Chutiang khera a hming lam te chu ka tum reng reng lo. A hming ka lam dan chuan a thil tih lai pawh chu ti tawp ve chat a. Ka nu tih loh chuan a laia hming hian min ko ngai hleinem. A rawn ti sup a. I, i duh lo zawk tak a ni maw? Engemaw sawi ka tum mai a ni, ka ti a. Ka biang te chu eng dul reina chhun darthlalang atang chuan a sen tai hlar a ni tih ka va hmu a. Ka saruakna te pawh chu ka hmuh hmaih lo. Engtik lai nge ka thawmhnaw zawng zawng chu a lo inphelh zawh ka hre lo. Ka hak chhun chu kekawr te chauh a ni tawh a. Chu pawh chu phelh mai turin Palina chuan a lo vuan ran tawh a. A hmuiin ka hmeichhiatna a tawk lo chauh bawk. Darthlalanga ka thla lo lang chuan min tikhawng nghal awt bawk a. Ka duh zawng tak i ni. Nang leh ka nu chauh min koh dan ni rawh se. A rawn ti leh sup a. Ka vun pawp hak chuan Travis-a taksa sen uk kharh chu a ti paw ve deuh chiahin ka hria. Chu chuan ka dang a ti ro deuh halh a. Engei sawi duh chu sawi rawh le. Rei lo thei ang ber ni rawh se. A rawn tih laia a mit a tisa chakna lo lang chu thup pawh tum tawh lo. Nula thianghlim ka ni, ka ti chhuak sap a. Ka rin ang chiah. Chuvang a nia, kar khat hun ka pek che. Kum i tlin hmain ka khawih duh lo reng che ni. Lawm hmel pu zet hian a nui vur vur a. Chuvang chuan ka ti chhuak sap a. Ka ti na lo ang che, dim tak zelin ka tum ang. Khawvel i la chen ngai loh ram ka fanpui ang che. Sang takah thlawkin khawvel tharah ka hruai ang che. Phur hmel takin a rawn ti chhuak sup a. Ka suang tuah thin ramah cheng ni ta berin ka inhria. Ka thluak ka buai zauh a. Ngaihtuahna fim ka hmang thei lo. Ka hriat chhun chu Travis-a min khawihna laia current kal ang mai a ṭek chuai chuai leh chu chuan min man khawng ang tih hlau fe a a rawn fawh zui zelna chu ni. Chu a rawn fawhna pawh chuan rei lo te ah ka ngaihtuahna a ti buai zo leh ta. A lu ah thamin a hma lak zel dan tur chu nghak hlel takin ka lo thlir a. Keimah ka ni tih rin harsa khawpin aw rawl chhuah meuhin ka rum chhuak a nih chu. Tisa chakna avanga aw rawl chhuak dar dar chuan Travis-a chu a ti phur zual sauh emaw tih mai tur a ni a, a zei tawh sa teh reng nen. A hma aia zei zawk leh tawrh har zawkin ka taksa a mipatna hmang ngei chuan ka hmeichhiatna chu a han hrut kual thuak thuak a. Reilo te chhung chu na ang, lukham hian i mawng hi do kang ang aw? A rawn ti sup a. Ka bul maia lukham puar tha tak let ngat chuan ka kawng a kham kang deuh auh a. Lungawi tih hriat lutuk leh min mamawhna avanga meng si sap chu ka mipa tawn tawh vawi khatna ni mah se ka phur em em tlat a ni. Pindan rimtui chek leh Travis-a rimpa hrak mai inpawlh chiai te, eng dul reih te leh kan thil tih mek chu a inrem vel vek mai. Ka chung maia mipa zawnga pa ber mai, phur zeta che vel mek awm sek phiar fat chu ka kut zum sal chuan ka zut zai zai a. Tha lutuk, i khawih ngam lo nih hi ka duh lo. Zirtirna ka pe mai ang che. A hnu leh ah chuan i chet fo a ngai tawh dawn. Travis-a aw pawh chu a hma ang kha a ni tawh lo. Tisa chakna avangin a tham ve chhal tawh a. I inring em? A na hlek ang, a rawn ti sup a. Ka hmeichhiatna chu zawi te te in a mipatna hmang chuan a han nawr ne ne a. A nawr nat tak deuhah chuan a sawi ang chiin a na thip zawk zawk mai. Ka lu thle in darthlalang ah ka hlim thla ka va hmu kher nen ka inrap tlat a. Ka khawng ta ni ber zawk. Hrep chuan a rawn ti hmuk a. Ka awmdan inthlak thut chu hmeichhe lama tawn hriat ngah tawh tak Travis-a chuan a man thuai a. Ka ring chu amah en turin a rawn kuai her deuh sawk a. Ka hmui a rawn bawh thuah nghal zat bawk. Ka hmui a fawh rual chiahin a hma a dim tak a nawr. A duangah ka chhunga luh theih mai lohnaah chuan na tak hian a rawn lut nghal zat a. Min fawp reng lo se zawng na tiin ka au chhuak ngei ang. A nat em avangin ka mittui a tling nghal pam a. A mipatna chuan ka thinhnun thleng a vit chho ni mai hian ka hria. Ka tang nghal tung a. Travis-a hnungzang ruak kang mai chu ka tha tawpin ka tham tawn tawn bawk. Chawl teh a na lutuk tlat ka thei tawh lovang, ka ti a. Hnimhlum tel miah lo a ka hmeichhiatna chu zai thler kawk nen hian a nat dan chu ka teh khin ber mai. Mit ka khap rual chiahin ka mittui tling pam chu a rawn dir nghal zawih zawih a. A nih tur ang ang a ni tawh a, bansan ta daih la awmzia awm lovang, a rawn ti a. Mittuiin ka sam a bual huh zui a. Ka hmaia ka sam hnawk nuai chu dim takin a hui kiang a. A taksa chet ruala ka hmeichhiatna chhunga a taksa awm ran pawh chu zawi te hian a che ve hret hret a. I sawi ai daih khan a na lawm, tiang hian a na dawn tih sawi hauh si lova, ka ti a. A ha var rual thap mai chu nuih zawngin a lang var a. Ka bengkawm no lai a rawn fawpin. A na ang chu ka tih kha maw? Ka lo sawi uar tawk lo deuh a ni maw? A rawn ti sup a. A hma aia na zawk leh dim zawk chuan a rawn che chhunzawm leh ne ne a. Ka lo then leh sak chu hmuhin ka hmuiah bawk. Tisa chakna avanga thaw huam huam chungin a rawn fawp a. A na a la reh miau lo avangin a mi fawhna chu ka chhang let pawhin ka hre lo. A hmui leh kut engkim mai chuan na tur loa ka awm theih nan tan a la a. Tawrh harsa khawp a na erawh ka nei tawh lo. Tawrh harsa khawp a na erawh ka nei tawh lo. Nuam tihna pawh ka nei chuangin ka hre lo. A na zia tawhin ka ring. Ka beng bulah chuan a rawn ti leh sap a. Ka kawnga lukham chu la chhuakin a hma aia kang zawkin ka mawng chu han kham kang leh te te a. A mipatna chu ka chhung atangin a chhuak tih a hriat kher mai. Ka thawl deuh huai a, ka kim lo riauin ka hre leh thuai bawk. Chutianga ka awm chhung chu rei lo kher mai. Thaw hak chungin ka chhungah bawk chuan a rawn lut leh a. A thlen chin apiang mai chu a ram a ni tih hriat tak hian a awmna chin a hriat kher mai. I chhunga luh chu harsa tak meuh. Lungawi tih hriat reng hian a rawn ti sup a, muangfan rain a che zawm nghal zat a. Ka zai ngai takin muangfan rain ka tawn ngai loh ram chu min fanpui zel a. A changa thipna leh zauh thin pawh chu a chet velna zei lutuk chuan min theihnghilh tir leh thin. A rei tak deuh hnuah phei chuan nghet taka kuahin a tan a rem theih nan ka lo kang ve ak ak a. Ka mur chuai chuai a. Dumde leng chum chum hmu khawpa min siam meuh chuan ka na reng reng ka hre tawh lo. Ka chhip atanga ke ler thleng chuan nawmna chhiar sen loh chuan min bual ni mai hian ka hria. Ka dang ro tak tih hnawn tumin ka chil ka lem khawlh a. Rei tak tui hmu tawh lo ang mai hian ka dang ro tih hnawnna khawp pawh chil lem tur ka nei lo. Travis, ka ti tham tiak a. Ka aw te chu khurin a tham chhalh a. Ka mit ka chhing diar diar a. Tui phone so sang zet chuan chung lamah min vawrh chho lawp lawp a. A hnuah tui thuk lam panin min pilpui leh vawn vawn ni ber hian ka hria. Tiang reng reng hian hmangaihna chen dun chu a lo hlim awm a ni tih ka ngaihtuah phak ngai lo. Nui var var chungin ka sir a rawn let thla tap a. Ka men chhuah meuh chuan chung lam melhin ngaihtuahna sawr bing tih hriat tak hian a khap deuh sawk sawk a. Keimah ang em chuan lungawina hmu ve lo tih chiang reng. Tun lawka ka awm dan ang khan i awm ve miah lo. Ka ti a, ka lung a chhe tlat a, ṭah erawh ka ṭap em lo. Ka mipa mutpui hmasa ber a nih angin a hnu lehlam chu hetiang tur hian ka duh lo. Chuvanga ngam leh ngam lo a zawt ka ni reng a. A tawp i thleng ve em tih min zawhna anih chuan a vawr tawp chu ka thleng hauh lo mai, a rawn ti a. A aw chu chang leh fal tawh a. Chu chuan eng emaw kawng zawng takin min ti phur a, ka hnual hle bawk. A pawi ka ti, ka zei em em si lo va, ka ti a. Ka intihuai lui hram hram a. Puan chin a inkhuh bo daih ka duhna chu a mitin ka taksa a rawn en leh chiah chuan a zual sauh a. Ka taksa sil thum avang leh ka mal tawpna em em te vang chuan ka che sawn ngam eih si lo. A pawi tawp lo. A vawr tawp chu min la hruai thleng ve mai dawn a, ka hmanhmawh lem hleinem, a rawn ti a. Heta a nui hmel tak zet hi engtikah mah ka theihnghilh leh theiin ka ring lo. Ka thinlung nghawr nghing lawih khawpin a nui a ni. Heta tang chiah hian pa hliah hliahin ka hre chiah bawk. Ka ti na che ni maw? Tih leh kan inkar awl chu rawn hnawh kha rual a. A ban lian tak chu ka kham theih nan a rawn phar nghal duai a. I lian em a ni, min delh na vang ngawt pawhin ka sil ur thei ang, ka lo ti a. I chhungah ka leng tho a ni lawm ni? Nui deuh sun sunin a rawn ti a. Min kuah mai dawn emaw ka ti. Ka rin loh deuhin a che leh tlat. A tho nghal uai a, a vawt nghal sung sung thei. Pindan dangah min kalsan dawn ni ngeiin ka hria a, ka hnual em avangin ka mit ka ching ta ngawt a. Hmangaihna ni loin tisa chakna hri thla mai pawh ni se ka tana vawikhatna a ni. Hmangaihna chen dun ang maiin a zawh tawh lamah pawh ka taksa na te chhawk turin ka hliam tuam dam nan duat takin min kuah se ka duh a. Chu chu a hmasa ber mipa pawh ni se ka duhthusam a ni fo ang. En, tiang chuan i muhil tui thei hauh lo vang. A rawn ti a, mit chhing reng mai la pindan eng ta pup chu ka ngaihruat thiam vek mai. I kal dawn chuan kal ta che, ka ti a, ka aw chu chhuak chang chang chauh a ni. Tlawm taka min kuah leh tura sawm chu ka tum bik chai lo. Chutiang bawkin a chhuak lai hmel hmuh lah ka duh hek lo. A la kal lo tih ka hria. Ka taksa ruak kang khuh tu awm lo chu a en reng tih pawh ka taksa in ngai a awh lo avangin ka hre vek a. A enna lai apiang mai chu a kang ta emaw tih mai tur hian a sa hat hat tlat a ni. Mit kha chhing reng lo te i rilru harh nasa mai si a. Tipah chuan zo em em in khum atang chuan min pawm tho lawp a. Ka meng chiang teh. A mit leh ka mit chu intawng leh chat a. Ka mitah rei en loin ka hnute pawng lah chu rum hrawih chungin a en ta zawk a. Travis, tham tiaka ka tih rual chuan rum hruih chungin a rawn kun hniam a. Ka hnute hmur sen sang mai chu a rawn fawp pial deuh salh a. Ngawi mai mai teh ka tih ang zelin aw, a rawn ti leh sup a. A mitmeng chu si leh sap tawh. Thawmhnaw inbel kan nei hauh lo tih pawh ngaihtuah miah loin a kal chu ni der a. Khawngaihin ka ti a, hetiang hian ka la awm ngai lo. Saruak a tei kual te chu ka ti ang tih pawh ka ngaihtuah ngai lo reng reng. Keimah chauh pawh ni lo, mipa nen leh nghal ka zak tak meuh a ni. Ani lah zak ve hmel a pu hauh si lo va. Zing lam dar thumah mi zawng zawng an mu tawh ang. Tukverh pawh hawng vek mai la, tu main min hmu lovang. Inah hian kan pahnih chauhin kan la awm leh nghal, a rawn ti a. Pindan kawngkhar chu tlawh hawng thuai a. Ka pindanah ve thung. Ti nghut chungin a pindan chu a ke bawkin a hawng leh a. Khumah min mut mai lo chuan kawngkhar dang a han hawng leh a. Bual inzau leh nuam lutuk a ni tih min pawm reng chunga a ti en chuan ka hre chiah a ni. Tuilum sa vet vawtin inchiah la, i taksa sil leh na kha zia in ka ring. I chhunga ka luhna pawh tlemin a zia deuh ang, a rawn ti a. Bual kuang lian tak bulah chuan min thutpui a. Tui a herh haw lai te pawh chuan min la thlah lo reng reng a ni. Tui lum sa tha tak, ka ngam tawk a sa tur ang vel a nih chuan bual kuanga min luhpui te te hnuah a pawmna chu thlah ve chauh a. Ka awm ve kher chu i duh ka ring lo, i thawmhnaw hak tur ka lo ngaihtuah ang, ti pah chuan a kal nghal daih a. Min kalsan hnu chuan ka ruak huaiin ka hria. Ka khua a har nghal ngawih ngawih a ni. A sawi ang chiin ka taksa sil ur te chuan tuilum chun lo ngeih ngei mai. Chu zawng ai chuan min kuahna chu ka dampui zawk daih si a. Tui pawh dai vek tawh lawm, a rawn ti ri ka hriat chuan ka harh zawk a. Ka lo muhil nge ka hre lo. Ka men chuan bual kuang ko tlangah bathrobe ha in a lo thu vung a. Ka tui inchiahna pawh a lo dai vek tawh tih ka hre chiah. I dam lo mai ang asin, chin tawk neih hi tha viau ang, a rawn ti leh sup a. A inrin hmain a banah manin ka phih thut a. Bual kuangah chuan a rawn tla lut nghal bawr a, amah lian bawk a, tui inchhawk ri pawh ring tha tak zet a ni. Bual kuang a rawn luh ruala chhuahsan ka tumna erawh a hlawhchham thung. Taksa lian leh rit zetin min delh hman tlat a ni. I kalsawn mai bik lo vang aw. Ti pah chuan a kawr lian tak huh zawr hnuang chu phelin chhuat huh zuiah chuan a theh hlawm tawp a. I inbual ve hun tawh ka tih chuan a hnar kawnah chuan vun a chuar tap a, nuihza insum tih hriat reng. Rawn ti buai lo tur che in ka inthunun hram hram a, a chhan pawh hliam i neih vang a ni. Ka tihnat belh ang che tih ka hlau a, umm, khawih nawn tawh lo tur che in ka theih tawp ka chhuah ang. A han ti leh nghut a. Min khawih tawh lo turin i lo intiam fel der a maw? Ka ti a, ka sawi zawh rual rualin ka hnute inkarah hmai a rawn phum kak a. A kut lehlam lehlamin ka hnute chu hmet khawm vak bawk. Zanin atan chauh mawle, a rawn ti sup a. Reilo te ah hma ang bawk a zo in min pawm chhuak leh a. A bathrobe lian tha tak, var sar si chuan min han hru leh nawk nawk a. A khum chu ka tha tel miah loin ka thleng leh der a. A khumah chuan mutkawr pan tha tak tur chu lo inpharh sa diam bawk. Halo mai rawh, i taksa nalh tak hi hmuh reng ka duh. Tipah chuan min nem mu riai riai a. Hlauhna leh timna nei miah lova ka hmachhawn thei chu mak ka ti. A reng thu ah engvanga min fakna te chuan inrintawkna min pe tlat chu ka hrethiam lo a ni. Puan sin ang ti pah chuan puan chuan min rawn khuh hlan a, a ban lian tha tak chu khamin a lehlamin min kuah hlu hlu a, ka thaw chu thunun theih piah lamin a rang leh tawh a. Inhmatawna mu kan nih vangin a mipatna chuan ka hmeichhiatna chu a rawn tawk fuh reng bawk nen thaw rang lo chi ka ni lo reng reng a ni. A la na em? A rawn ti sup a, ka lu ka thing a. Ka bawp chu tikauin a vawi hnihna atan khawvel dangah min chenpui leh ta. Tun tum zet chu a ni meuh pawhin keimah lungawina hmu tih a thawk dan atangin ka hre mai. Chau taka ka mu zawi hnap chu min rawn kuah vang vang a, chu chu ka duhthusam ber a ni. Mutthilh kan mamawhin ka hria, ka beng bulah a rawn ti sap a. A thawk lak a la pangai bik miah lo. A khabe kual lian lam mah mah chu ka fawp vang vang a. Tui takin le, ti pah chuan ka inlet thak a. Rang fe hian hnung lam atangin min rawn kuah leh thawk a. A lamah min pawt hnai pah salh bawk. Min ngaihsak zui a ni tih ka hriatna chuan min ti nui sak a. Ka nui hmel erawh hmu lo. Che tawh lo teh, a rawn ti sup a. A hriat theih chang chang chauh a ni. Inthlah dul deuh teh ka thaw thei lo a nia ka tih chuan min kuahna chu a thlah dul ve hrat a. Ka chhip ah kha bel a nghat ran tho. Ka bo ang tih hlau ni awm hrimin min rawn kuah nghet leh vat a. Sawisel erawh ka tum tawh bik miah lo. Hmangaihna vawi hnih lai kan chen zawh meuh chuan kan awmna pindanah pawh chuan ni zung a rawn lut deuh raih tawh a. Ka chauh em avangin mut chhuakin min rawn zem ve chiai chiai a. Ni zung rawn lut pawh chu pawisa miah lovin Travis-a kuahna hnuaiah thlamuang takin ka muhil ve siai siai a. Ka pum ruak tak chuan min ti harh lo se chuan nileng pawhin ka mu thei ngeiin ka ring. Ka harh rual chuan ka hnute inhum lum vang vang chu ka hre nghal pang a. Khum lian tak pawh ni mahse sir tawkah tawt takin kan lo mu reng a lo ni. Thil thleng te kha ka mang hriat ruai ruai chu ka harh chiang tulh tulh a, ka hre fiah tulh tulh thung. Chu tak chuan ka nun a tihlim ang tih ka ring pha lo. Ka taksa na thum te kha bo hmak a, ka hawi her te reng reng chu zang vah mai chu a mak ka ti ni. Khawiah nge kal dawn mut duh nu? A rawn tih chuan puan chuan rang takin ka intuam leh nghal vat a. Nang pawh mut i duh ve tho kha ka lo ti a. Ka bula thatchhiat hmel zet a la mu chu mak ka ti. Khum bula sana intar lah chuan chhun lai tak a lo kawk vu tawh si. Mang tha lo tak i mang a niang. Ka thawh phal tlat si lo che mawle. Min kuah tlat zel a. Ti nang nang chungin sana chu en zauh a. I tap chiam bawk sia, a rawn tih chuan mangchhia ka mang tih ka hre lo reng reng. I ti mai mai a nih chu, ka tih chuan a chal a ti chuar nang nang a. Ka awm te hi mittuiin a huh vek thei alawm, a rawn ti a, ta deuh deuh chuan dawt han sawi hmel a pu hauh si lo a. I muttui loh pha vek dawn a nih chu, ka ti a. Chhang kha a dai tawh mai thei, kan tihsat tir nawn leh dawn em ni? A rawn ti a. Ka bul mai dawhkanah chuan eitur tui hnai fe fe lo inchhawp diam a. Hnai kal dawn lo em ni? ka tih chuan dawn tawp lo mai. Hmangaihna chen leh mut hi ka hna chu ni mai, a rawn ti a. Tinge hna chu i va ngai pawimawh lo ve? Ka tih lai chuan ka sam a rawn chul thuak thuak a. Kar tawp chawlh te chu ka hmang ve em em bawk dawn lo em ni? Nge min hne ta mai zawk? A rawn tih chuan ka sen ap ap tih inhmu miah lo mai la ka hria a ni. Keimah chauhin min khung hrang rei em a, ni leh thla pawh ka hre tawh lo, ka tih chuan. Chhan khan lah chu i nei tha ve maw? Ka thiam lo a nih mai chu. Ei la in vat rawh. Chakna i nei leh ka duh nia. A rawn tih lai chuan ka tho tur chu ka mawngah chuan a rawn beng zui ngei a. I ei chhungin mi biak tur ka nei a, a rawn tih zawm leh zat a. Tunge ka lo ti ha a, engamah hmain ka awm a nuam lo leh tawh. Ka thik chu ni awm tawp si lo. I tui zawng tak i zir theih nan mawle? a rawn tih chuan enge ka tuina chi hre lo ka lo ti a. Lem ziah mawle, ka lem pawh min ziah sak ve la tha ang a rawn ti a. A saruakna zahpui miah lovin a tho nghal nalh a. I la tho bik si loh chuan eitur hi engtia lo awm nge? ka ti a. Melissa-i heta awm ve tawh ang, min enkawl tu nia, amah pui tur pawn awm ang, a rawn tih zawm zat a. Pindanah hian a rawn lut tihna em ni? ka lo ti haw a. Aw, i pindan pawh ti fai vek tawh, a rawn ti awlsam et a. I van ti awm ang lo ve, ka ti a. An tih tur alawm zak suh. Kan inkuah te, infawh hmuh te chu ngai an nei mai ang, a rawn ti sam et a. Awle, khati zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak ho theih chu lo ni leh ta a, mi lo ngaihthlak sak thin tute inzavaia chungah ka lawm em em a, mi lo ngaihthlak sak zel turin ka han sawmin ka han ngen duh bawk cheu a ni e.